court le khalem manga tun hnaya lunglei district jail atanga mi som paruk chhuati ran ni chungchang amo phurtu angai Jeremy lalthang tura chu lunglei police ten Darkar somsari pahni an kol hnuwa vuin khan court a inlanin court chuan Darkar somsari pahni dangkol phalna apele a ani ba ka hian Jeremy an bank account na hosak jail tang motor driver laltan hluwa po police in Darkar somsari pahni an kol phal sak di in jail atanga chhuat tir zinga vuin mei ni li thleng hian manlet lo mi pathum an la om court le khalem ni nge ya hriat man ani awang hian tun hnaya lunglei district jail atang lai mi som paruk te chu jail thu nei tu ten an chhuatira hemi chungchanga district and session judge lungleiin thakalta April ni somni pasaria lunglei police station FIR a thelu chu bo zuin mo phurtu angai district jail lunglei atang lai Jeremy lalthang tura chu thu zawhfiah turin an la a courtin Darkar somsari pahni chung policein an kol aremti na chu vuin mei ni li hian a zawh taw wangin Jeremy lalthang tura chu courta a inlan le a court chuan Darkar somsari pahni dang kol phalna ati chhuak le a ani ba ka hian court chuan Jeremy an bank account na man sak jail tang motor driver laltlan hluwa po policein Darkar somsari pahni an kol a phal sak bok Darkar somsari pahni dang hun an dil bel le chan kan zo na changin lunglei police te chuan thu an zawhfiah na a Jeremy lalthang tura thu soi te chu adik nge yemti fin fia an chui zui zel thu le district jail atang lai te po thu an zawhfiah le zel thin thu an soya hetiang ani awang hian hun an mamo rei pha hle ti suyin Jeremy an bank account man sak jail tang motor driver laltlan hluwa po karkalta zirtopni khan an man thu le thu an zawhfiah mek thu an soya tundin hmuna a account na poisa lu dan le a chhuahna te chu enfiah hmaba kani thu an soi bok tarlan to thin angin district jail thu nei tu te chuan court le khalem ni nge ya hriat manga district jail thu nei tu te an bum na chu kumin kumtir lama tanga in chan ani thu le jail tang te chu voi khata chhuatir vek an ni lo ba ka akhat tokin amalte te chhuak an ni thu an soya court le kha chu alemani nge ni lo an hriat lo awang le rin hlelna an nei lo awanga jail tang te chu chhuatir thin an ni thu soin thakalta April ni som panga jail tang pahnih chhuatir na tur lekha an dong le a hi court lama produce tur ni in district court lunglei chuan lekha chu an mani ti chhuah ani lo thu an soita ka wangin rin hlelna alo om chan ti district jail thu nei tu te chuan an soya ahma jail tang an lo chhuatir to na te po le khalem ani thei ti rin hlelna a om ta ka wangin district court thu nei tu te chuan lunglei police station a FIR an thelu thu an soi bok court le khalem ni nge ya hriat hmanani awanga jail atanga chhuatir zinga hian lunglei police te chuan ro chungnunga sethlun lalbei se aveng hlun lunglei khopui mo ya veng hlun lunglei PC ram nun mo ya ra si veng lunglei ZD ram mo ya hauruang lal chuan mo ya electric veng lunglei biak ming thanga veng hlun lunglei HD zoram chana farm veng lunglei laltlan zuali champhai ramdin sanga na thial bazar le rinarai champhai te an man to a man lo pathum lo omin heng mi pathum te hi Zakir Hussain Karimganj Vanboya New Veng Puilong tlai le Jogola Muanatia ko putlunga si te an ni a le khalem ni a hriat manawanga jail atanga chhuatir zinga hian DC lal muan sanga chan mari lunglei chu boral to in lal hriat puya van hne lunglei district ero chu khozol police station hnuaia thu buai nei ani angin champhai district jail a atang mek thungani